Division clear to te by ule silal en kolikani a Serchhip Vangkhua hilongai thlang April ni som pasari a Serchhip Bial-a Assembly by election nei tura candidate tetan Vawiin khan Mizoram People Forum MPF Serchhip District chuan common platform an buatsaih he hunah hian candidate paruk telin mipuite hmaah thu an soyani Serchhip Bazar tuala MPF in common platform and buatsaih hi MPF Serchhip District President Reverend Zawm moi chuan kai Vawiin MPF fan secretary Pawl sang ming thanga chuan hetiang hun an buatsaih chante asoya political party ten an mani a public meeting an buatsaih an party mi le sa lo te tan tel arem chan lo na te awm thei awangte mipuiten candidate te le an thil tum le ma chhop nei te an hriat theina turin hetiang hun hi buatsaih ani thu soibok Vawiin MPF common platform hian Serchhip Bial-a Assembly by election nei tura candidate mi paruk te telkim thein minute som panga theu thu soina hun pek ni in thu soidan tur Pochopa Indian National Congress INC candidate PC laltan sang chuan thu soi masaberin Serchhip khua apiang le seilian ani thu soin Serchhip khotlang ta na ma lo lak to na le malak na tura hangai poimo te asoya hemin hu hian independent candidate ramhlun edena chuan pathian thu manga he in thlan an chu chante soin pathian ruat awanga hetianga in thlan ngai kan ni thu te asoi bokani BJP candidate lal hriattirna changte chuan Serchhip khomi ani thu soin tun thlengin Serchhip pa anupui fanau te point vote nein Serchhip khua ho thin an ani thu soya BJP atanga he in thlan achu chante soin malak na to sang anei te asoibok hemin hu hian ZPM candidate lal do ma chuan thu soi vele in Serchhip Bial-ta na ma an lak na MLA fan mangte department tenen thokhowa malak na le ZPM sarkar hunah ma an lak na tura ma chhop an nei le ma an lak na ba ka Serchhip Bial-ta na malak chunjom na tura an ma chhop te asoini hemin hu hian MPC candidate vanal ruat chuan thu soi vele in kan ram kan hnam le kan sa khua a himangai ti soin DPR siam thin ani awangin MLA ta na thlan thlin ani chuan MLA ni na nen heng project report an siam thin te hi bo zuya malak the MPC thu soya thu soi tu hnung ber MNF candidate vanal zoma chuan Serchhip Bial mipuite chu tho ho puya somin Mizoram sarkar kallai oma wangin tun din hunah chuan Serchhip Bial-a tur hian arem chang berni a hain hriat thu asoi bokani Election Commission of India in Serchhip Bial-a Assembly by election nei tura Expenditure Observer tura ruat Pankaj Upadhyay IDAS Vawiin khan Expenditure Monitoring Cell thawktute le political party aiawhte kawm Serchhip DC meeting hall Expenditure Observer in Expenditure Monitoring Cell thawktute le political party aiawhte kawm na hunah hian in thanakal meka candidate sum mandan vildan phungte asoi puya Expenditure Observer chuan mipuite chu in thlan kalpui chho meka campaign le thil dang sung manadik lo le fil lo emo in thlan in sen so thil a hria du le zofia du an nei te a zofia thei reng ti soin in thlan fel fai thei na tho puya mitin te asomani Vawiin he hun man na hian Expenditure Monitoring Cell noi na thawktu sang flying squad te video surveillance team te static surveillance team te video viewing team te accounting team te MCMC te le assistant Expenditure Observer ho te malak dan tur tlang pui soi fian na nein heng team sang a thawkten zo du an nei te zo na hun a honga soi ho na le hriat fia du in hriat na hun man zuini chuminua political party aiawhte po soi du an nei le zo du an nei te zo na hun hon sakin hun an mang le bok Serchhip District Election Officer chuan April ni som pasari a Serchhip Bial-a Assembly by election nei tura vote thlak ni Pawl ya mipuite zom tur hriattirna a tichhuak hemi chungchang a thut chhuah siama hian District Election Officer chuan 26 Serchhip ST Assembly Constituency by election lo tura section 126A le 1261 Clause B of the Representation of the People's Act 1951 in asoyangin mi tu po in vote thak ni Pawl ya mipui vote thak zote polling station an chhuah sanin tunge an vote ti lo zo a chumi be chhana in thlan na tling tur lo rin lok na exit poll siama print emo electronic media emo manga the dar chu dan khap tlat ani ti tar langin hei hian vote thak nia in thlan tran jing dar sari atanga in thlan hun top nu dar kar chan ve tlai daruk le achan ve thleng a huam thu atar langa
in thlanni Pawl de vote thak top hun tlai daru ka changa chiar le ta darkar somli pariat hun chungin opinion poll emo poll survey chungchang the dar khap tlat ani thu atar langbok Pawl som pahnih zirlaite tan voina tangkhan Mizoram pumah Higher Secondary School Living Certificate HSSLC exam nei chan ni in April ni somthum khian zo fel ani ang Pumina Higher Secondary School Living Certificate HSSLC exam hi Serchhip chuan center ruat sa Government Higher Secondary School Serchhip nei ani a he center a hian school pathum Government Higher Secondary School Serchhip Eklavia Model Residential School EMRS le Brilliant Higher Secondary School te exam form fill up zirlai zani somruk pasaria mi zani somruk pani exam lo mi panga an omani Kumina HSSLC exam a hian shileng laka zirlai te himna turin ruam manna sang siamani a zirlai exam holalu tur te chu thermal scanning ti masak tura ti ani ba ka kutti faina chhopani a zirlai exam le aveng tu te hian hui tuam na han mangvek bokani Kumina HSSLC exam a hian Vawiin khan English subject exam ni in ninga ni khian MIL exam le ani anga April ni som pathuma education physics theory accountancy examine April ni som paruka history mathematics business mathematics and examang April ni som pakwa political science public administration business studies chemistry theory and examanga April ni som ni pahnia geography le biology theory exam le in April ni som ni paruka economics and exam le anga April ni som ni pariata sociology geology theory examine April ni som thuma computer science le home science theory exam hi zo fel ani anga hemi malam hian subject shanga practical exam chu nei alo ni to ani ZPM Research Wing chuan Serchhip Bial-a nilo Mizoram Siam Thatura rabi masaber chu Serchhip Bial-a Assembly by-election nei tura ni ti soin Serchhip Bial mipuirem ti na nilova paisak MLA thangnon le turin Serchhip Bial mipuite an ngen ti an soi ZPM Research Wing hian Vawiin khan Serchhip Press Club an Chairman Professor H. Lalram King Lavahovin Serchhip thuthar the dar tu te kawmin he hunah hian an Secretary Dr. KC Lalmal Somza chuan Mizoram kan sarkar shon to tehram kai shwai dana Mizoram thalai te an beidong ni asoin neutral po an mang ang ti asoya Mizoram hun sang MNF le Congress Party atangin an party beidong mi tam tak in lamlet mekin chung mi te be se na nei chun chu ZPM chau ani thuan soi kumsom thum panga chung Z party bill sarkar kan nei to ni asoin chumi atanga kan chhuat theina tan tun tuma hian lal do ma chu thlantlin angai ni a han sia thu soin tun din huna chuan ZPM le lal do ma lo chu kan ram din chhuana kong a om lawa kan ngai ati Serchhip Chief Minister Bial ber ni chung sin mi pui tam ber te hian ma in son pui mewem eng party nge party mi tlem te chawin an hausak pui ti zon siamin ZPM Research Wing shwai tu te chuan party CM nilo mi pui CM kan nei ngei theinan Serchhip Bial chu apoi mo thu le Mizoram hashwai tu ni tura han du sak thu an soya ruling nge ti soi thin chungchanga tuna sarkar kalme ka ruling Bial nin omzia nei lo ni a han sia thu soin sarkar kalme ka by election lo nei to na Aizawl West 1 Bial chu ni tin zantina an kaltlang na ni ma se tun sarkar kalme ka danglam na a an siat lo thu an soibok ZPM Research Wing chuan zirchian na han ne tangin ZPM a han tel hmaah lal du oman alo soi to thinda policy chu ati ngei thei ti an fin fia thu po soin ZPM man sarkar ani chuan Mizoram mipui za somruk vel kunna thawktute ten sarkar budget a chanvo an nei ve to don ti an soya Mizoram budget hunhung ber agriculture and allied ba ka rural development atan na tur poisa da ani lo chu poiam ti thu an soini Serchhip zol pui za valei let nei tu te har sat na pakhat mumal le omje nei zo ka thlai thar shal na po ngai tua pui an ngai hle ti an sia thu soin pulal do ma atlina ZPM sarkar chuan zol pui zawa lo nei tu te nen chang ruwa man na omje nei zo kan siam chwa the nge kan in be sei an ti a tun jum by election a an candidate atlin lova kumsang ni som ni pathum general election a ZPM sarkar lo hlau chuan Mizoram chan chuak tu tur movement dang
piang le turin mipuin sakna an nei to kher lawang ti soin ngun taka ngai to na mang chunga vo thak turin kan som chewani an ti a Serchhip District chu ziak le chiar thiam tamna hani thu soin lekha thiam tamna district hian in chia le thasiat na in sal kan ring lova midang te ta na en ton tur in chhop chuangam kan ring tlat Mizoram khowela thil thleng zen zen lo by election a hian opposition MLA in rem ti na tel lova an paisak nge mai cheu hi thangnon le nge turin kan ngen tak meu chewani an ti bok ZPM Research Wing shwai tu te chuan an member te chu University zirtir tu te Central Sarkar lammi le State Sarkar atang officer pension te baka entrepreneur lama mithiam te an nei ti soin thilkal to te thlirin zirchian na te an nei thu le research base sakal an nei thu an soya kalphung thar an soi tamber chu ZPM Sarkar huna kalpui turani thu an soi bok National Health Mission NHM program nuaya damdo in file tha thlanna kaya kalpui me ka Vawiin khan Serchhip District Hospital din munron enfia ane Sarkar lai puirwa manna anga damdo in file kong sang tha thlanna kalia kalpui me ka hian Serchhip District Hospital ron enfia tur hian Dr. Laram Liana le Dr. Lal Chuan omate ron kalin Serchhip District Medical Superintendent mo phurna lamek tu Dr. Kelel Lomzwala le thopui ten an lodong songa heng damdo in enfia tu te hian kai shwana dan omsa manga hospital chung le amun ma zong te enfia in damdo in faina konga ma an lak na le damdo in tha ten atana poimo bungrua le thil dang an da dan sang ba ka thawktute ten damdo in an enkol dan te damlo te an enkol dan sang le in rel bol nan kalpui dan te han zot fia bokani Serchhip District Hospital ho tu te chuan Serchhip damdo in chu a building a hlui deuh to awangin faina konga na sataka malaka har satna lai a om thuan soya chuti rual chuan theito pan chhuah thu soin faina konga malak na chu thawktute tan chau ti thei ani lo thu le mipuite nen chan rual a chul thu an soi bokani Tuikum Bial-a MLA Assembly Deputy Speaker Engineer Lalrin Omatsuan Vawiin khan Bial chunga Serchhip khwat lo in khotlang shwai tu te le tlom ngai Pawl shwai tu te akom Tuikum Bial-a MLA hian Serchhip VC tlom ngai Pawl shwai tu te le political party shwai tu te komin Serchhip zirna school tha pana Mundanga changa mi in hnuai lua school culture hotan girls hostel sakna tur project te damdoin quarters cheto ho siam thatna tur project te siamin sarkar in apom to thule shilenga wanga asumla pek chwalo mai ni thuwa soya Serchhip le khodang in kalpo na ling road troi lam mongkon lama te malak mek zelani thu asoi bok he hunah hian Serchhip khotlang shwai tu te hian Serchhip khotlang masona tur sang economic link road tuilak chungchang khochunga sarkar hunma le na thokte ti changtlun ngai te lo thlenin malak dan tur te soi ho ani boka sarkar bo zui ngai te lo bo zui ani tur thu Bial-a MLA hian soi bokani Nimin khan Mizoram sample enfia zasari somthum panga atangin COVID-19 shikai mi pakwa zet mu belle anni a tun thachunga shikai mu chwa tamber ni ani Nimin khan ZMC laboratory sample somni pariat enfia ni in henga chang hian COVID-19 shikai mi panni mu anni a aizol mi veve ni in tun hnai shikai mu chwa to nen in kom nai anne changa shikai ni shiat anni Nimin khan rapid antigen test mangin sample zaruk somkwa enfia ni in shikai mi pasari mu anni a Serchhip District Border Roads Task Force BRTF mi le sa Mizoram ron lut tur enfia changin shikai mi pali mu anni a Lengpui airport screening point a Mizoram ron lut tur shikai mi panni mu ni bokin aizol kulikon venga Mexican driver pakhat march ni somthum pakhata gahoti changa ron ho chu taksa shikai lan chhuah na ane wanga sample enfia sakani nuwa shiakai ti mu chu ani bok Nimin khan thunat laboratory sample som pasari enfia ni in shikai mu chhuah ero an omlo thung Vawiin khan Mizoram COVID-19 shikai mi pakhat enkol dam le ni in heti hian Vawiin tlai dar nga thleng khan Mizoram COVID-19 shikai mu chhuah chu sangli zanga antlinta a shikai mu chhuah atang hian mi sangli zali somli panga te chu enkol dam ni to in shikai mu chhuah atanga za somkwa pariat point pasari te chu enkol dam an ni to a tuna hian shikai enkol lai mi somli pali la omin nuna chan mi som pakhat an om to bokani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ani